Awle, ngaithlatute a hmasain chibai leh vek ule. Thawnthu kan sawi tan tak tak hmain ngaithlatute invaiin khawngaihin like min lo pek sak vek turin ka ngen cheu a. Chuan ka channel hi la subscribe lo in awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve turin ka rawn ngen leh bawk cheu a. Ngaithlatute an lo pun ve zel theihna turin he channel hi hretute leh ngaithlatu an lo tam ve deuh deuh theihna turin a theih anga tam min lo share kual sak ve leh zel turin inkhawngaihna ka ngen cheu a. In tan thawnthu thar ngaihnawm leh zirtirna nei tha tak tak mai te lo dah zel ka tum dawn a ni. Hmanlai hian ram hla tak maiah chuan sumdawngtu leh a fanu pathumte hi an awm a. Sumdawngtu chuan a fanu pathumte chu a hmangaih em em vek rualin a naupang ber Amelia chu a nungchang mawi tak mai avang te, a ngil neihna avang te leh amah chu a zah thiam em avang te chuan a ngaihna bik zual hle a ni. Nikhat chu sumdawngpa chu a hnathawh chungchangah chuan zin chhuak turin an in atang chuan a kal chhuak dawn a, a kal chhuah dawnah chuan a fanu pathumte chuan pawnah chuan an lo thlah a. Sumdawng chuan a fanute pathum hnenah chuan a lo let leh hunah chuan eng thil nge anmahni chu hawn turin a duh a han zawt theuh hlawm a. A fanute zinga upa ber chuan, Kei chuan tuikep lung hmanga siam tlereuh chi hrang hrang ka duh ni, tiin a lo sawi nghal vat a. A milai pawh chuan, Kei chu diamond set mawi tak mai ka duh ni, tiin a lo sawi ve leh a. A tawp berah chuan a naupang ber Amelie chuan, Kei chu ka pa, Nightingale chava zai mawi em em mai ka duh ni, khawngaihin chu chu min lo hawn ang che, tiin a lo sawi ve thung a. Sumdawng chuan a fanu pathumte hnenah chuan, Awle, in thil duh theuh chu a theih phawt chuan lo hawn ngei ngei cheu ka tum dawn nia, tha takin lo awm ang che u, tia sawiin a fanute nen chuan an inmang tha zawh hnuin a thil tih tur te ti tur chuan an in atang chuan a kal chhuak ta a ni. Sumdawng chuan a zinnaah chuan a hna tul leh pawimawh zawng zawng te a tihfel zawh vek hnuah chuan a fanu pathum ten an thil chah te chu hawn ngei ngei tumin a han zawng tan ta a. A hmasa berah chuan a fanu upa berina a thil chah tuikep lung chu a han zawng hmasa phawt a. Reiloteah chuan bazarah chuan a zawng hmu ta mai a. A fanu Milaina a chah. Diamond set pawh chu reiloteah chuan a zawng hmu leh mai a. Mahse, a fanu naupang ber, a duat ber ni bawk. Amelia-in a thil chah, Nightingale sava zai mawi tak mai erawh chu hmun tam takah a zawn ngial hnuah pawh chuan a zawng hmu zo ta reng reng lo a ni. A fanu upa lam pahnih ten an thil chah chu zawng hmu thei tawh mah se, a fa naupang ber leh a duat em em bawk. Amelia-in a thil chah a la zawn hmuh theih loh avang chuan sumdawng chuan hreawm a tiin a lung ngai hle a. Sava zuartute hnenah chuan Nightingale sava zai mawi tak mai chu khawi laiah nge a hmu ang tih te a han zawh chuan khawlaia thil zuartu mi pakhat chuan ramhnuaiah va kal mai tur leh ramhnuaiah chuan Nightingale sava zai mawi tak mai chu a hmuh theih hlauh a beiseipui thu te a lo hrilh a. Tichuan, a fanu Amelia-i thil chah hawn lova in lama hawn let leh chu a hre em avang chuan sumdawng chuan an thurawn te chu bawh zuiin ramhnuai lamah chuan a mihruai pakhat nen chuan an kal leh ta a ni. Ramhnuaiah kawng thui tak mai an zawh hnuah chuan kulh hlui leh mawi em em mai reh thuap mai hmun hi an va thleng ta a. Chulai hmunah chuan thingkung lian em em mai hi lo awmin chu thingkungah chuan Nightingale sava zai mawi em em mai chu a lo fu vang mai a. Chu Nightingale sava chu thing zarah chuan lo fuiin mawi tak mai hian a lo zai hlerh hlerh mai lehnghal a. Sumdawng pa in chu chu a han hriat chuan a hlim em em a, a tawp a tawpah chuan a hun takah kan zawng hmu thei ta nih hi. Awle tunah hian Saw Nightingale sava chu va la nghal rawh le, ka fanu Amelia-i tan ka hawn sak dawn a ni, a ti a. Tichuan a chhiahhlawh chu sakawr atang chuan chhukin Nightingale sava chu va lak a tum a. Mahse, chu thingkung lian tak mai bul a va thlen ve leh chuan thingbuk kar atang hian sakei bak nei lian em em mai hi a rawn zuang chhuak ta thut mai a. Thinrim takin a rum hum hum mai bawk a, a rum thawm chu a rin em avang chuan thingkung atang chuan thing hnah te chu an rawn ṭil ur ur thei hial a ni. Mak deuh maiin chu sakei bak nei chu a lo la ṭawng thei leh nghal a, sumdawngpa hnenah chuan Engtin nge ka Nightingale sava hi lo ruk te in tum ngam zawk? Ka ei zo vek dawn cheu a ni, a lo ti khur khur mai a. Sumdawng pa chuan a hlau ta hle mai a, chu sakei bak nei hnenah chuan, Khawngaih takin min ngaidam hram rawh. He thil hi nangmah ta ni tih ka hre lo atin ni. Ka thil tihsual aiah hian thil eng pawh i duh duh ka pe dawn che nia, khawngaihin ka nunna hi min zuahsak hram ang che tiin a ngen mawlh mawlh mai a. Chu sakei bak nei hlauhawm em em mai chuan Eng thil mahin i nunna hi a chhan chhuak thei lo vang. Mahse, he ka thil sawi tur hi min tiam a nih chuan i nunna hi ka zuah mai bakah che he Nightingale sava pawh hi ka pe bawk dawn che ni. Chu chu hei hi ni e. In in i thlen ve leh a, I thil khawih hmasak ber chu ka hnenah hian min pe tura min tiam thei dawn a nih chuan i nunna hi ka zuahsak mai bakah che Nightingale sava hi ka pe bawk ang che tiin a sawi ta a. Chu thu chu a han hriat chuan sumdawng chu a lungngai zual ta hle mai a, a chhan chu In a thlen ve leh chuan a fanu Amelia-in a lo khawih hmasa ber ang tih chu a hlau em em mai a ni. Mahse, chu thu chu a han sawi chuan a chhiahhlawh chuan lo hnemin, Ka pu, engah nge chungte ngaihtuah i rilru i tihah duh zawk? In i thlen hunah chuan i fanu Amelia-in a lo khawih kher nang che mawle. I nui te emaw, zawh te emaw ten an lo dai hmasa zawk mai thei che sin, tiin a lo hnem a. Chutia a chhiahhlawhin a han sawi takah chuan sumdawng pa pawh chuan chu chu dik dawn riauin a hre ve leh ta a. Tichuan Sakei Baknei hnenah chuan a thusawi ang chuan a tih ngei tur thu te a intiam zawh hnuah chuan Nightingale sava chu a la a, a chhiahhlawh nen chuan in lam panin an hawng dun ta a ni. Sumdawng pain an in a han thlen ve leh chuan an inchhunga a luh rual rual chuan a lo hlauhthawn lawk ang ngei ngeiin a fanu naupang ber a duat em em mai. Amelie chu a lam pana lo tlan nghalin nghet takin a rawn kuah nghal vawng vawng mai a. A pa in Nightingale sava a hawn a ni tih a han hriat hnuah phei chuan Amelie chu a lawmin a hlimna chu a sosang hle a ni. A fanu Amelia-i a hlim em em lai chuan sumdawng pa erawh chu lungngaiin a mittui a lo luang zawih zawih ve thung a. A fanu Amelia hnenah chuan, Ka fanu duat Bawihte, thil pawi tak mai kei hian ka ti ni. Ramhnuaiah he Nightingale sava hi ka hmuhnaah chuan sakei bak nei lian em em mai hi a lo awmin Chu sakei bak nei chuan he Nightingale sava hi ka nei a nih chuan a aiah chuan in ka lo thlen ve leh a, ka thil khawih hmasak ber chu a hnena hlan turin thu min tiam tir a, tichuan kei chuan ngaihtuah chiang lovin thu ka lo tiam ta mai a ni. Pawi ta em em mai chu tunah hian nangmah hi min lo khawih hmasa ber tui i lo ni ta bawk si, engtin nge kan tih tak ang aw? Sakei bak nei hnenah chuan nang hi ka kal tir che ni chuan a lo pawt sawm vek mai ang che tih hi ka hlau em a ni tia sawiin ramhnuaia a thil tawn zawng zawng te, sakei bak nei hnena thu a tiam dan zawng zawng te chu a fanu Amelei hnenah chuan a vai chuan a hrilh ve ta vek a ni. Amelei chuan a pa hnenah chuan, Aw ka pa duh tak, engati nge i mang an em em mai le? Thutiam chu thutiam a ni angin tihpuitlinin a awm ngei bawk tur a ni. Kan naupan lai tang tuiin thu kan tiam a nih chuan kan ti hlawhtling ngei tur a ni tiin nangmah pawn min zirtir thin a ni lawm ni? Chuvang chuan sakei baknei hnenah chuan ka va kal ngei dawn nia a lo ti a. Mahse sumdawngpa chuan hlauthawng em em ah hian ni lo, ni lo ve. Ka fanu duat Amelia, chu sakei baknei hnenah chuan ka kaltir thei lo che ni. Ani chuan a lo tihlum chein a lo pawtsawm vek mai dawn che chin, tiin lungngai takin a sawi ta a. Amelia chuan, Mahse ka pa, thu i tiam tawh lawm. Ka chunga thleng tur chu a thleng tho tho vang. Chuvang chuan dan theih a ni lo a ni. A reng thu ah kan naupan lai chang tawhin thu kan tiam a nih chuan kan thutiam chu kan ti hlawhtling ngei ngei tur a ni tiin nangmah min zirtir thin a ni lawm ni. Chuvang chuan ka pa lo lungngai lutuk lo la, sakei bak nei hnenah chuan ka va kal ang e tiin a han sawi ve leh ta a. Chutia a fanu ina a han sawi takah chuan sumdawngpa pawh chuan a fate an naupan lai tanga a lo zirtir thin dan te a ngaihtuah chhuak a. Chuvang chuan ani pawh chuan a thutiam han tihpuitlin loh chu hrehawm a ti ve em em mai bawk si a. Chuvang chuan rilru buai leh lungngai em emin a awm a. Amelei chuan a pa rilru hahzia te lo hrethiamin a pa hnenah chuan Lungngai lutuk duh chu ka pa. Eng thil tha lo mah ka chungah hian a thleng dawn hleinem. Thil engkim hi a tha vek dawn a ni tih ka thinlung hian min hrilh a ni. Chuan ka thinlungin a thil min hrilh te hi a dik ngei ngei zel a nia aw tiin a pa chu hnem a han tum a. Thu a lo tiam tawh miau si vang chuan sumdawng chuan hriawm tiin a fanu chungah chuan thil tha lo tak a thleng palh ang tih hlauhna lian tak nei tho mahse duhthlan tur nei dinhmuna an din miau si lo avang chuan hreh tak chungin a fanu chu sakei baknei hnena kal tur chuan a tir ve ta a. Amelie chuan a pa leh a ute pahnih hnenah chuan lo lungngai lutuk lo tura hrilhin dam taka an hnenah chuan engtikah emaw a lo la let leh ngei tur thu te a hrilh a. Tichuan an inmang tha zawh hnuah chuan Amelie chu ramhnuaia awm sakei baknei hnena kal tur chuan an in atang chuan a kal chhuak ve leh ta a. A pa leh a ute pahnih chuan hlauthawng tak leh lungngai em em chung chuan an lo thlir liam ve bawk a ni. A fanu a kal liam hnuah chuan sumdawng chuan mittui tla zawi zawi chung hian a fanu dang pahnih te hnenah chuan in nau chungah chuan sakei baknei chuan zah lo ngaiin dam taka a lo let leh hram ka beisei a ni tiin a sawi a. A fanu pahnihte pawh chuan an thiam ang ang a, an pa chu lo hnem vein an pa fathum chuan lungngai takin inchhungah chuan an lut ta a. An unaunu chu a lo let leh lovang tih anni pawh chuan an hlau rilru hle ni. Mahse, an hriat miah lo chu sakei bak nei an hlauh em em chu misual tak a lo ni reng reng lo mai a. Amah chu a nihna takah chuan Lal fapa niin dawithiam an chhia tuarin chhunah chuan sakei bak neiah a chang thin hi a lo ni a. Zanah erawh chuan mihring pangngaiah lo chang lehin Lal fapa hmeltha tak mai a lo ni leh ta thin a ni. Amelia-in sakei bak nei chenna hmun ramhnuai a lo thlen chuan ramhnuaiah chuan sakei bak nei lian em em mai pahnih rangkachak tawlai lir lo hnuktute chuan Amelia chu lo hmuakin Amelia chu tha takin an lo dawngsawng a. Amelie chu lal in mawi leh ropui em em maiah chuan an hruai ta a. Lal in chhunga a han luh ve leh pawh chuan sakei bak nei pathum te hian lo hmuakin thil pek hlu tak tak mai te an lo pe nghal a. Chumi hnuah chuan Sakeibaknei lal chu Amilei bulah chuan lo kalin, Ka lo lawm a che, ka lalnu. I pa khan a thutiam kha a ti hlawhtling ngei ang tih ka lo ring sa reng a ni. Chuan, nang ang nula hmeltha em em mai, in a thlen ve leh a, a khawih hmasak ber i lo ni ta pawh hi ka lawmin vannei ka inti hle mai. Nang ang nula hmeltha tak, nupui atana ka nei thei tur che hi ka hlimin ka lawm tak zet a ni, a lo ti a. Amelei chuan a hnenah chuan, Chu i mi fak derna tawngkam mawi tak mai te vang chuan ka lawm e. Mahse, i hlimna chu kei chuan ka tawmpui ve thei tlat lo mai che. A chhan chu sakei bak nei i nih miau si vang hian ka hlau che ni, tiin a lo chhang a. Chutia Amelia-in a sawi hnu rei lo te ah chuan tukverh darthlalang zawn atang chuan thla eng hi lo lutin chu thla eng chuan Lalfapa sakei bak nei chang chu a rawn chhun fuh ta a. Chutia thla engin a rawn chhun fuh veleh chuan chawp leh chilhin Lalfapa sakei bak neia chang mek chu Lalfapa hmel tha tak maiah a rawn chang leh ta a. Amelia-in mak tih leh hrilhhai taka a lo en reng lai chuan chu Lalfapa chuan thilawmzia chu a rawn sawi fiah ta a. A nihna takah chuan kei hi Lalfapa, he lal in neitu hi ka ni a, mahse anchhia ka tuar avangin chhunah chuan sakei bak neiah changin zanah Ka nihna pangngai, mihringah hian ka lo chang leh ta thin a ni, tiin a sawi ta a. Chutia a hmaa Lalfapa hmel tha tak mai lo ding ta a han hmuh chuan Amele chuan mak a tiin a rilru chu a hlim veng veng mai bawk a. Sakei bak nei ṭibai awm tak mai bulah awm tura a lo inngaih lai a, Lal fapa hmelṭha tak mai a bula a lo awm ta reng mai chu mak a tiin a vawi khat hmuhna aṭang chuan chu Lal fapa hmelṭha tak mai chu a lo hmangaih nghal der mai bawk a ni. Tichuan, Amele chuan sakei bakne chang thin Lal fapa hmeltha tak mai chu pasal atana neih chu a remti ve ta a. Tichuan, Lalina chuan ropui takin an innei ta a, nupa hlim tak mai an lo ni dun ta a. Chhunah chuan Lal fapa chu sakei bakneiah changin zan a lo nih leh veleh chuan mihring pangaiah a lo chang ve leh thin a. An pahnih chuan an inhrethiam dunin an inngaina tawn em em a, an ngainat zawng te a inangin an nitin nun chu hlim takin an hmang dun ta thin a ni. Nikhat chu Lal fapa chu Amelei bulah chuan lo kalin, Naktukah hian in unau zinga upa ber pasal neihna tur atan in inah ruai ropui tak mai buatsaih a ni dawn a, i duh chuan i va kal ve thei ang. I kal duh nih phawt chuan ka miten an va thlah thei dawn che ni, tiin a hrilh a. Chu thu chu a han hriat chuan Amelie chu a lo hlim hle mai a. Awle, teh reng mai, kan ina kal chu ka chak lutuk alawm, ka kal duh e, tiin a lo chhang nghal vat a. Lal fapa chuan, Awle a tha e, chutiang a nih chuan nangmah hruai tur che a lo inbuatsaih nghal vat turin ka mite ka lo hrilh dawn a nia, a ti a. Mahse, Amelie chuan, Mahse, engati nge nang pawh ka rualin i lo kal ve lo vang? I lo tel ve tur a ni. I kal ve loh chuan nuam ka ti dawn chuang hleinem. Khawngaihin lo kal ve zawk rawh, tiin Lalfapa chu kal ve turin a thlem ta chiam a. Lal fapa chuan, Kei pawhin i ruala lo kal ve chu ka chak alawm, mahse chu chu ka tan thil hlauhawm tak mai a ni tlat si ni. Eng che te pawhin min lo chhun fuh palh a nih vaih chuan thu rova ka chang nghal ang a. Kum sarih chhung chu hmun hrang hrangah ka thlawh kual ka thlawh kual mai a ngai dawn a ni. Chutiang thil chu a thlen lohna turin kei chu inah ka lo awm zawk ange tiin a lo chhang a. Amelie chuan chumi chungchangah chuan engmah lungngaihna tur a awm lovang. Chutiang thil chu i chunga a thlen lohna turin keima'n theihtawp ka chhuah dawn alawm. Eng reng rengin an chhun theih lohna tur chein pindan tha tak mai ka lo siam tir dawn a ni. Khawngaihin ka rual chuan lo kal ve hram zawk mai rawh tiin a la thlem ve leh ta char char a. Tichuan chutianga Amelia-in a ngen tak chiam si ah chuan Lalfapa pawh chuan a lo hnial duh ta bik lo va. Tichuan an nupa chuan tawlai lirah chuangin Amelia te in lam pan chuan an kal chhuak dun ta a ni. Amelia-i pa leh a ute pahnihten Amelia-i te nupa hmel an lo hmuh chuan mak an tiin an lo lawm hle a. Amelia-i hnen atanga Lalpapa chanchin leh a chunga thil thleng zawng zawng te an han hriat hnuah phei chuan mak an tihna a zualin an lawm tlang hle a ni. An in an thlen veleh chuan Amelia chuan a pasal awmna tur atan chuan pindan tha chung chuang bik tak mai bang chhah takina a hual vel chu a siam tir ta a. Chutah chuan Lalfapa chu an awm tir a, a chungah chuan thil tha lo a thleng palh ang tih an hlauh em avangin an theihtawp chuan chu pindan chu an siam ulukin an fimkhur ve hle a ni. Amaherawh chu vanduai thlak tak maiin thil engkim tha veka an ngaih lai chuan bang pakhatah chuan samzai tiat lek mai awng te reuh te mai hi a lo awm reng mai hi a lo ni a. Chu awng te reuh te mai samzai tiat lek atang chuan inneihna lo kal miten an torch light chhit eng te chu lo lut palhin Lalfapa chu a rawn chhun fu ta a. Chutia engin a taksa a rawn chhun fuh ve leh chuan a lo sawi lawk ang nge khan Lalfapa chu thu ro var thianghlim em em maiah hian a lo chang ta daih mai a ni. A pasal ngaihven tura Amelia-i pindana a lo let leh chuan khumah chuan thu ro var te reuh te mai chauh chu a lo awm tawh a. Amelia chuan hreawm a tiin a hrilh hai em em a. Mahse, a pasal Lal fapa thu reuha lo chang ta chuan lo hnemin, Tun atanga kum sarih chhung chu sava ah hian changin hmun tinrengah ka thlawk kual dawn a. Chumi kum tinah chuan ka thla pakhat hi leiah ka lo thlauh zel ang a. Chu chu lo chhar zel a, ka kalna apiangah min lo zui zel a nih chuan kum sarih a tlin hnuah chuan ka lo zalenin mihring pangaiah ka lo chang leh thei dawn a ni tiin a hrilh a. Chu thu Amelia hnena a sawi zawh hnuah chuan a thlawk sawn ta nghal a, a thlawh rual rual chuan a thla pakhat chu Chhuatah chuan a lo thla va, chu chu Amelia chuan lo chhar nghalin a hmangaih em em mai. Lalfapa thu rova lo chang ta chu a zui ve ta nghal a. Tichuan kum tluan chuan a pasal thu rova chang ta chu zuiin ramhnuaiah te hmun tinrengah te chuan a kal ve zel a. A pasal chu engti kawng mahin beidawn san a tum reng reng lo a ni. Tichuan, hun te lo kal zelin kum sarih chu a lo tling ve dawn ta reng mai a. A pasal nen chuan an intawng ve leh thei tawh dawnah ngaiin Amelie chu a hlim tawh em em a. Mahse, an nupa chuan an la intawng leh rih thei dawn lo niin a lang a. Chu kum sarihna kumah chuan van atanga a thla var a thlauh thlak thin chu thu ro chuan chumi kumah chuan a lo thlauh ta reng reng lo tlat mai a ni. Chu chuan Amelie chu a ti lungngai ta em em a, a mihringpuite zingah chuan amah tanpui theitu tur mi tumah an awm a rin loh avang chuan thingkung sang tak mai lerah chuan lawnin Ni chu amah tanpui turin a han ngen ta ngawt mai a. Mahse, Ni chuan Amelia-i hnenah chuan thu ro var chu a nei pawhin a lo hmuh bik loh thu lo hrilhin, amaherawh chu tanpui a ngaih hun atana a hman turin thil eng emaw hi a lo pe ta a. Amelia-i chuan ni hnenah chuan lawmthu a sawi hnuin lei lamah chuan a chhuk thla leh ta a. Tichuan, a hmangaih thu ro chu zawngin ramhnuaiah chuan amah chauh chuan a kal ta zel a. Zan a lo nih chuan thla eng tak mai chu en chhovin a hnenah chuan tanpuina a han ngen ve leh ta a. Mahse thla pawh chuan thu ro var chu ani pawhin a lo hmuh bik loh thu lo sawi ve lehin Amelie hnenah chuan a mamawh hun atana tiin rangkachak rawng artui hi a lo pe ve leh ta a. Mamawhna a neih hunah chuan chu artui chu tikeh mai turin a lo hrilh ve leh ta a ni. Amelie chuan thla hnenah chuan a thil pek avanga lawmthu te a hrilh leh hnu chuan hma lam pan chuan a kal leh ta zel a. Rei vak lovah chuan thli nasa tak mai lo thawiin Amelie chuan thli hnenah chuan a tanpuina a lo ngen ve leh ta a. Chutah chuan thli chuan Amelie hnenah chuan, Awle, i thil zawn mek chu keiman ka lo hmu lawm. Thu ro var chu Caspian tuipui lam pana a kal lai ka hmu a. Chulai hmunah chuan sakei bak neia chang leiin mi dawi avanga Dragon a lo chang ta Lal fanu nen an inhmu dawn a. Chuan hei hi magic tiang a ni a, he thil hi keng chungin Caspian tuipuiah chuan zu kal la, Chulai hmun i zuk thlen chuan Dragon lamah chuan he magic tiang hi va then chungin dawi thui i cham dawn a nia. Chutah chuan i pasal Lal fapa leh Lal fanu Dragon-a changte chu mihring pangaiah an lo chang leh ve ve dawn a ni tia sawiin Amelie hnenah chuan chumi hmun a panna tur kawngte leh a thil tih tur zawng zawngte chu a hrilh ta vek a. Amelie chuan thli Pathian hnenah chuan a tanpui avanga lawmthu a sawi zawh hnuin chu magic tiang chu keng chung chuan Caspian tuipui lam pan chuan a kal leh ta zel a ni. Kalkawngah hun rei tak mai a thang hnuah chuan a tawp a tawpah chuan Amelie chuan Caspian tuipui chu a zuk thleng ta a. Chu tuipui kamah chuan a pasal Lal fapa Sakeibakneia chang ta leh Lal fanu Assyria-i Dragon-a changte chu nasa takin an lo inbei dun mek a. Amelei chu an bul hnaiah chuan va kalin Magic tiang chu Lal fanu Assyria-i Dragon-a chang ta lamah chuan a han vai ta a. Chu veleh chuan Lal fanu Assyria-i Dragon a chang ta chu a chakna te lo tawpin leiah chuan a bawk khup ta nghal a. Chu veleh chuan Lal fapa Sakeibakneia chang ta chu mihring pangaiah chuan lo chang leh tain Lal fanu Assyria-i Dragon lu chungah chuan a ke chu a zuk nghat a. Chu veleh chuan Lal fanu Asirei pawh chu mihring pangaiah lo chang let ve lehin Lal fanu hmel tha tak mai a lo ni ve leh ta nghal a ni. Mahse, chutah chuan Amelia-i thil beisei lo tak mai hi a lo thleng ta tlat mai a. Lal fanu Asirei chuan a hma ding Lal fapa hmel tha tak mai chu a han hmuh chuan a hmangaih nghal ta tlat mai a. Chuvang chuan Amelia-i pasal Lal fapa chungah chuan a dawi hmang ve lehin chulai hmun atang chuan a kal bo pui leh ta daih mai a ni. Chu chuan Amelia chu a ti hrilhaiin a rilru a na leh ta em em a, leiah chuan ṭhingṭhiin lungchhe takin a ṭap ta hliam hliam mai a. Chutih lai chuan chulai hmunah chuan thlifim hi lo thaw heuh heuhin chu chuan Amelia rilru chu a rawn ti harh lehin huaisenna a rawn pe thar leh ta a. A bulah chuan muvan lai lian em em mai hi a rawn tum a. Amelie chuan amah leh amah chu invuih phurin, Ka lal fapa hi ka zawn hmuh hma lo chuan khawi lai hmunah pawh ka kal zel dawn a ni. Engti kawng zawng pawhin amah chu chhan chhuakin ka zawng hmu ngei ngei ang, tiin a infuih sauh sauh va. Tichuan, a bula muvan lai lian em em mai lo tum ta chungah chuan thuin thli ina a hruaina lam pan chuan an thlawk chhuak dun leh ta a ni. Hun eng emaw chen an thlawh kual hnuah chuan thli thaw chu a tawp ta a. Anmahni hruaitu thli thaw a tawp veleh chuan chulai hmunah chuan muvan lai chuan a tumpui ta a. Chulai hmunah chuan kulh mawi leh lian em em mai hi a lo awm a. Amelia chuan chulai hmun chu a hmangaih Lal fapa awmna hmun chu ni tih a hrethiam ve ta a. Tichuan Muvanlai chu lawmthu a hrilh a. Muvanlai pawh chu chulai hmun atang chuan a thlawk bo zui ve leh ta nghal a. Chu kulh ropui tak mai chhungah chuan a hmangaih Lal fapa chu a awm ngei a ni tih a hriat avang chuan Amelia chu inchhungah chuan a lut ta a. Chu kulh chhunga a va luh chuan mi pakhat hi a va hmu a, chu pa chuan Amelia hnenah chuan kulh chhungah chuan inneihna ropui tak mai an Lal fanu leh Lal fapa te inneihna hun an hman mek thu a lo hrilh a. Chu thu chu a han hriat chuan Amelia rilru chu a lo na lehzualin mang ang takin a tap ta zawih zawih mai a. Chutah chuan Ni Pathianina a thil pek kha hre chhuakin a han la chhuak a, chu thil chu a han hawn chuan a chhung atang chuan kawrfual mawi em em mai hi a lo chhuak ta a. Chu kawrfual chu Amelia chuan a han ha a, a lo inhmeh em em mai lehnghal a. Thla ina pek rangkachak artui pawh chu chhu keh ve lehin a chhung atang chuan arpui rangkachak rawng hi a lo chhuak a. Tichuan, Amelie chu chu kawrfual mawi tak mai ha chung leh rangkachak rawng arpui chu keng chung chuan inneihna hmunah chuan a va lut ve ta a. Inneihna hawla a va luh veleh chuan chulai hmuna lo awm zawng zawng te Lal fanu a sirei pawh tel chuan mak ti takin an lo en thap mai a. Lal fanu a sirei chuan Amelia-i kawr fual mawi tak mai chu mawi a lo ti em avang chuan Amelia-i bulah chuan lo kalin a kawr fual mawi tak mai leh a arpui ken chu lei atan a dil ta a. Amelia chuan Lal fanu Asrei hnenah chuan, Awle, ka duh anga i ti dawn a nih chuan he ka kawr hak lai leh arpui hi ka pe dawn che nia, mahse chu ka thil duh chu zaninah i pasal tur mopa hi a pindanah a fala hmuhna hun min pe tur a ni tiin a lo sawi ve ta a. Amelia-i thil phut a han hriat chuan a tirah chuan Lal fanu Azare chuan a duh lo deuh hle a. Mahse, Amelia-i kawr fual mawi tak mai leh chu rangkachak rawng arpui chu a duhna a len em avang chuan Amelia-in a duh ang a tih chu a lo remti ve ta a. Mahse, a chhiahhlawh pakhat hnenah chuan a ruka thu lo peiin Lal fapa chu zanah a inturah muthilhna damdawi lo phul turin a hrilh ta a. Mahse, chutia a hrilh lai chu Lal fapa chuan lo hre ruiin chu chhiahhlawh hnenah chuan Lal fanu Asrei chuan eng thu nge hrilh a lo zawt ve nghal vat a. Chhiahhlawh chuan Lal fanu Assyria-i inti tura a hrilh zawng zawng te Lal fapa hnenah chuan a lo hrilh ve ta a. Tichuan Lal fapa chuan zan a lo nih huna intur an pek veleh pawh chuan lo in nghal duh lovin a rukin lem a lo chang ta a. Chu intur chu in ni awm taka awmin khumah chuan tui taka muhil angin a lo awm der ta a ni. Tichuan, zanah chuan Amelie chu Lal fapa mutna pindanah chuan a lo kal ta a. Lal fapa chu a muhil angah ngaiin a bulah chuan a han thu a. Tichuan, a rilrua thil awm zawng zawng te kum sarih chhung zawnga amah chu a lo hmangaih reng thu leh a kalna apianga a awm zui zel thu te, a thla a thlak thlak tawh loh avanga a mangan zia te, Thil thleng zawng zawng te chu a vai chuan a sawi ta mial mial a. Amelie chuan rilru na tak chunga sawi zawm zelin, Hei chen hi nangmah tan ka lo tuar ve tawh chungin tunah engtin nge min theihnghilh a, midang nupui a neih te i tum theih tak mai tiin lungchhe takin a sawi leh ta zel a. Lal fapa chu a lo muthilh miau lo avang chuan Amelia-i thusawi zawng zawng te chu a vai chuan a lo hre vek a. Chutia a nupui a hmangaih em em Amelia-i aw a han hriat veleh chuan a chunga an chhia leh dawi an hman zawng zawng te chu chawp leh chhilh a lo bo ta duak ang mai hian a hria a. Tichuan a mutna atang chuan lo thovin Amelie hnenah chuan, Ka nupui duh tak, hei leh chen hi nang hian min hmangaihin min lo zui reng a ni maw? Ka van lawm tak em? Tunah chuan i hmangaihna avang hian ka chunga an chhia zawng zawng te hlih a lo ni ta e. Tunah chuan mi zalen ka lo ni ve ta, tiin hlim takin a sawi a. Lal fanu Assyria-in pasal atana neih a duh vanga a chungah dawi a hman thu te, amah chu a hmangaih tak tak loh thu leh Amelie chauh chu a hmangaih a nih thu te Amelie hnenah chuan a hrilh ve ta a. Amelie chu a lo hlim leh ta hle mai a, Kum sarih chhung khan englai mahin ka theihnghilh ngai lo che asin. Ka zawn hmuh hma lo che chuan khawvel tawp thleng pawhin zawn zel che hi ka inhuam reng asin tiin a lo sawi ve leh a. Tichuan, an pahnih chuan an hlim dun ta hle a. Lal fapa chuan Amelie hnenah chuan, Tite, i hmanhmawh teh ang. Assyria-in kan awm dan hi a lo hre chhuak a nih vaih chuan a dawi hmangin kan chungah thil tha lo tak a thlen tir leh palh ang e. Chuvang chuan a hriat chhuah hma ngei a, he lal in hi kan chhuahsan vat a ngai a ni, a ti a. Tichuan, chu pindan atang chuan a ruka chhuak ruin lal in chu an chhuahsan ta a. Lal fanu Assyria-i kul atanga an chhuah ve leh chuan Muvan lai khan pawnah chuan a lo nghak ran tawh a. Tichuan an pahnih chuan Muvan lai chungah chuan chuangin anmahni lalram awmna lam pan chuan an thlawk haw dun ta a. An lalin kulh chhung an han thlen leh ve leh chuan chulai hmuna lo awm sakei bak neia lo chang tute, an chhiahhlawh hote leh sipai hote pawh chu mihring pangngaiah an lo chang ve leh ta vek a, an vai chuan an hlim tlang ta em em a. Tichuan, Lal fapa leh Amelei te chungah chuan eng dawi tha lo mah tuman an hmang leh tawh ngai lo va. An pahnih chuan nupa hlim leh inhmangaih tak mai niin an dam chhung zawng chuan an awm dun ta zel a ni. Awle, ka thawnthu chhiar a tawp thlenga in lo ngaihthlak avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm number pathumna, chang lehna leh chang ngana thu hi kan chhiar ang e. Ka awin Lalpa chu ka au a, a tlang thianghlim atangin mi chhang thin a, kei zawng ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh leh a, Lalpa chuan mi lo chelh reng thin a ni. Englai pawha min veng a, min awmpui tlat thin tu, kan manganna leh kan lungngaihna te thlenna tur Pathian nung neitu kan nih hi kan van nei a. Kan muthilh lai te, thil tha lo kan chunga a lo thlen chang pawha min chelh tlat thin tu, min venghim reng tu Pathian kan nei a ni tih hriaiin nitin a hnenah inkawl tirin, Amah i bel tlat reng ang u. Pathian bel tlattute, Pathian ṭih tlattute hi an inchhir ngai lo va, harsatna leh manganna an tuh hunah te, hlauhna hmunah te pawh Pathianin a awmpui zel ṭhin a. Chuvang chuan keini pawh kan nitin nunte Pathian hnenah kawl tirin Pathian ṭihtu, Pathian kan ṭihna avanga sual kalsan ṭhintu, sual hawtu nih kan tum ṭheuh dawn a nia. Invaiin muttui hmang ṭha leh vek u le.